Thirtu zawng zawng te Kross Daihlim YouTube channel atangin kan lo lawm vek a che u. Chibai vek ule ka hming chu Lalthangveli Chawngthu a ni a. He YouTube channel hi tun mai khan kan tan chauh a ni a. Lo subscribe a, a link te pawh hmun hrang hranga min lo share darh sak turin kan rawn ngen cheu a ni. He channel ah hian testimony hrang hrang te, mimal biang biakna leh Pathian thu zirna te kan rawn ti chhuak thin dawn a. Thlarau lam malsawmna pawh in chan ngei kan beisei a ni. Tun tumah hian Pathian mi tak, Pathian thutak nasa taka lo zawng thin. Tun hnai mai khan a nunphung zawng zawng thlak danglam dawr leh a hnathawh dan zawng zawng pawh thlak danglam dawr khawp Pathian thutak a lo hmuh dan kan ngaithla dawn a, chumi rawn sawi turin Pu Neihthangpui i lo sawm ang u. A hmasa berin hetianga hun tha hun lawmawm min petu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Kei ka hming hi Neihthangpui a nia, Leilet, Saikhumphai leilet chhuak ka nia. Zirna leh finna leh thiamna chu engmah nei lo mai la, Pathian thu hi ka duh ve em em a. Ka theih tawk ka chhuan ka zir ve tang tang thin a. Hetianga Pathian thu dik ka han hmuh hmuh tirh hian ka lawm em em a. Zawm thei turin Pathian hnenah ka pian thar tir atang hian Ka lo tawngtai thin a, Pathian hnenah i thute hi fiah taka hrethiam tur leh hre thei tur hian min pui ang che, zawm thei turin khawngaih takin min pui ang che tiin tawngtai hian Pathian hnenah ka lo dil thin a. Chu mi ka dilna chu kum 2001 tah hian a lo hlawhtling ta chiah a. Chutah chuan sermon chi hrang hrang hi ka ngaithla thin a, chhandamna bo thei leh bo thei lo chungchangah hian buaina nasa tak ka lo tawk thin a. A chhan chu Bible a awm lo thil hi kan sawi thin avang hian keimah hian he thuah hian buaina nasa tak min pe thin a, a chang chuan hlim ang reng A changa rilru chhungril takah hian hlimna nei lo ang reng hian ka awm thin a. Mahse, chu ka tawngtaina tlawm tak chu Pathianin min ngaihthlak sak a, Pator PL Biakchhawna chhandamna famkim hi a bosan leh thei em tih khan ngaihthlak hianin Pathianin ka rilruah hian hna hi a thawk nasa em em a, keimah hian Danglamna nasa tak mai Pathian thil pek a ni lo tia hnial tur awm rual loh hian ka thinlung hi a khawih tui ral a, chumi chuan hriatthiamna ka lo nei ta a. Chutah chuanin Sabbath ser leh ser loh chungchang pawh hi ka la hre chiang rih lo a, ka han ngaithla zel a, kei chu thil hi ti mai mai ka ni lo a, finfiah duh thlap thlap chi hi ka nia. He Pastor Biakchhawna sermon hi Bible ah awm em, awm lo em? ti hian kum khat chhung zet mai a rei hi Bible atangin ka finfiah a, chuta ka hmuh chhuah chu Bible a va sawi dik em, Bible atang hianin Ani hi engtin nge a lo hmuh fiah thei bik le tih hi ka rilruah hian a rawn lang a, chuta tang chuan keimah hian zir duhna a rawn a rawn piang chhuak a, ka zir ka zir a, chutah chuan a dik zia hi ka rawn hmu chhuak a, chu mi atang chuanin Pathian thute zawm thei turin leh Pathian thute zawm tan turin ka rilru hi a insiam chho mek a. Kum tih vel a rawn liam atang khan Sabbath serh dan tur chi hrang hrang te khan ngaithla a. Bible ah hian Sabbath ni serh tur tih hi a awm em, awm lo em tih te ka han chhiar a. Keimah ngeiin practice in ka han en chho zel a, chutah chuan Sunday ni kan serh thin, chawlh ni kan lo tih hi Sunday ni hi a ni lo tih hi ka han hre chhuak a. Chuta tang chuanin eheu Hetiang thute engati nge kan hriat theih loh? Engati nge Bible-a awm reng chung si hian engati nge hetiang te hi kan lo hriat var theih loh tih hi ka rilrua nasa takin min siam chhuak a, chuta tang chuanin hei hi thil tha nih hi tiin. Ka um zui zel a, Bible atangin ka fiah zel, ka fiah chho, ka fiah chho zel a. Motor thak khalh ka nia, a hma chuan Sunday hi chawlhni emaw tiin kan serh, ka lo serh thin a, a ni lo tih khan hriat chian atang khanin hei hi chu ka thlak ngai ni, ka tih danglam a ngai ni tiin ka hna te ka han englo a, ka han thlak a. Chutah chuanin hemi ka thlak hma hian Seven Day serh tura rilru ka siam hma hian Pator Lalropuia sermon ka ngaithla a. Chumi ka ngaihthlakna atang chuanin Khawngaihna kawngkhar tih ka ngaithlak lai tak chuanin Thlarau Thianghlimin tun hi a hun a ni tiin kohna ka hria a. Chumi atang chuanin nasa tak hian Sunday leh Sabbath serh tur hian nasa takin ka thinlungah an indo a ni. Khawvel thilah hian aa hriat chu ka nei lo na a, mahse ka sawi tuh ber chu ka rilruah hianin puak keh lek lek khawpin nasa takin min bei a, Setana leh Pathian an inhnial a ni. Inbiakna, Sunday nia biak nge i duh, Sabbath nia biak nge i duh tih hian thutlukna siam tur hian darkar hnih ka rei a ni. Chu chuanin nasa lutukin ka mittui a rawn luang chhuak a, engvang nge ni tih chuanin ka hun kal tawh Sunday ni hi chawlhni emaw tiin ka lo serh thin kha kalsan a lo tul dawn tih ka hria a. Chutah chuan nasa tak hian Satanin min bei a, a chhan chu keimahni lamah buaina harsa tak a awm a, sum leh pai lamah pawh ni se, harsatna. Sunday nia ka serh lai kha chuan paisa kan neih loh chuanin Sunday nia te hian ka thawk mai thin a, a hlawk zawk a double pay America America chuan Sunday ni kan thawh hian double pay kan hmu thin a, heng te hi ka it a, ka sum leh pai it avang chuanin ka tap thin a. Amaherawh chu Thlarau Thianghlimin Pathianin ka hnenah min rawn hrilh chu keimah i kal chuanin malsawmna nasa tak i hmu dawn a, amaherawh chu duhthlanna turin, duhthlang turin ka nawr lui thei lo che ni tih hi ka rilruah hian a rawn ri tlut tlut mai a, i duh thlang rawh Kei nge min thlan zawk dawn nge Satan hei mi pahnih chiah hi thlan tur i nei tiin min rawn hrilh a. Chumi ka ngaihtuahna atang chuan thu pakhat rawn lut chu tun hi ka hun tawp lo ni ta se, tun hi ka ka thil thlan theihna hnuhnung ber lo ni ta se, enge ka thlan ang ti hian Ka buai a, a tawpna ber atan chuanin ka tawngtai a Pathian hnenah, Lalpa, khawngaih takin he thuah hian thlan tur hi ka va han hre lo tak em? A chhan chu ka lo serh thin Sunday te kha serh turin ka rilruah chuan a awm bawk si, serh duhna chu a awm bawk si a, mahse i Sabbath ni hi Bible ah awm bawk sia, chuvang chuanin he i thu hi zawm lo thei ka ni tawh lo. Chuvangin duhthlan tur hi harsa tak a ni, min pui ang che tiin ka tawngtai a. Chutah chuanin Setata chuan min thlemna chu hetiang hian a rawn kal a, Kei min thlan chuanin he khawvelah hian i duh dan danin i awm dawn a, nuam i tih dan dan leh Nangma duh dan ang hian e i Pathian rawng pawh chu i bawl thei dawn alawm tiin min ti a, mahse chu takah kha khan hnehna ka lo chang a, ka duh dan anga rawng ka lo bawl thin Pathian thutak ka lo zawn ve thin kha a dik lo a ni tih kha ka lo hre tawh si a, khatah chiah khan aw hei hi chu Setana aw a ni tiin ka hrethiam chiah a ni. Chumi atang chuanin he Sabbath chherh duhna hi thutlukna ka siam a. Thuthlukna khan siam mek lai chuanin Setana chuan a lawm lo tih ang reng hian ka rilruah hian lehlamah hian a rawn awm a. Lo lungngai suh, buaina leh harsatna hei ai nasa zawk hi i tawk dawn, chumi hunah chuan i la phatsan ngei ang tiin min kalsan a. Mahse ka rilru te chuan ka hlim em em a, Lalpa thudik khan thlan chiah khanin Thlarau Thianghlim ka hnenah a mak a mak a tih rual loh hian Pathian hian min awmpui a ni tih hi ka hre ka hre chhuak mai a ni keimah ka feel thei a ni. Chuvang chuanin ka unau duh tak te u, tuna kan thil Pathian kan biak dan leh tuna kan awm dan a kan awm zel hian Pathian kan ti lo mang em? Pathian hi eng anga be tur nge kan nih? Keimahni duh dan nge nangmah Pathian duh dan in nge kan biak tih hi a pawimawh ber niin ka hria. Chuvang chuanin thuthlukna i siam dawn, i siam hun a lo thlen a nih pawhin keima duh dan nge Pathian duh dan tih hi fimkhur takin ngaihtuah phawt la. Chuanin i Bible chhiar atang te khan khawi bung leh changah nge a awm he thu hi? Sunday ni hi khawi bung leh changah nge a awm? Sabbath ni hi khawi bung leh changah nge a awm tiin finfiah thlap thlap la, chutah chuan duh i thlang mai dawn nia, i duhthlanna kha chu nangmah thu a ni e. Amaherawh chu i duhthlanna hian vanram i kal thei a, hremhmun pawh i kal thei tih hi ka chah deuh ber chu a ni. Pathian hian ama chakna hmangin i duhthlanna hi a control sak thei loh. Chuvangin duhthlanna hi control tu chu nangmah i ni. Nangmah leh nangmah i inrin tawk a ngai a, thu dik i tan ngam a ngai a, thu dik lo zawk kha i hnawl ngam a ngai ni. Chuvang chuan kei pawh hi thu dik lo zawk a nih chuanin ka hnawl mai ang tih rilru puiin ka ngaithla a. Vawiinah hian he thu hi i lo ngaihthlak ve ngei ka ring a. I ngaithla a lo nih chuanin khawngaih takin ka chah duh chu Bible-ah hian a awm em? Nge Bible a awm lo zawk ka lo ring nge? A khawi zawk hi nge dik ber ang tih hi i ngaihtuah ngei ka beisei a, chuna chutah chuan thuthlukna i siam theih lo anih chuan Pathian hnenah dil rawh. I dil chuanin i hmu ngei ang. Tu pawh a diltu chu pek a ni thin a, a kiktu chu kawng hawnsak a ni thin tih Bible-ah kan hmuh kha. Chuvang chuanin ka ring ringtu ka u leh nau, ka ringtupui te u, Pathian tu hi Keimahni ngaihdan dan hian kan siam tur a ni lo a, Bible-in a sawi chu tumah hnial hnial thlak rual lo a ni. Chuvangin khawvela thiamna i nei emaw, nei lo emaw Pathian hian a ngai pawimawh lo. Pathian hian amah betu, ama duhdan taka awm duhtu hi a zawng thin a ni. Tih hi vawiinah hian ka sawi theih tawk ni se, Lalpan a thu kan sawi te mal min sawmsak rawh se, ka lawm e.